Tunah hianin ihh school ah ka awm kan awm mek a ni a ihh naupang ho an exam a chuanin keimahni zirtirtu ho khanin ihh hei enge eng eng emawni hmanga an pass loh nan kan veng a an an pass tur kan veng a ni a tihian thing ah kan veng a ni tunah hianin umm thingpui veng chungin exam ah exam veng chungin thingpui ka in a ni a ihh hmanah ihh kan exam thin lai kha chuan thingpui in chungin kan exam thei lo mahse tunah chuan zirtirtu te zirtir kan ahh kan nih vang khanin kan in ve thei a tuman min hau lo. Tunah hian misual pa boss ka vel mek a ni misual ho boss tunah hianin world cup lai ni vang hianin heng ho hi an tui ve lutuk a ih mi ah sing tel te hian ih hemi field ah hianin an inkhel thin a mahse ih tihian world cup te a zo chho anga an peih lo ve leh dawn a a hun lai hian an peih ve thel dawk a hei an peih leh tawh lo tunah chuan. Tunah hian ka pa ka nghak mek a ni a ih ka nghak zo chiah a rawn thleng dawn a ni hi ih ramhnuai office ah kan kal dawn a min phur dawn a ni tunah hianin Don Bosco ah ka thleng a reh thei lutuk a chhan chu mi hi an thlamuang lo a ih eng emawni thut thut ah hian ih a buaina lo thleng leh ang tih an hlauh avangin an thlamuang lo a ni a chuan tunah hianin Basanga hianin ih phone ah. Ehh intlansiak a khel avangin ehh helmet te khawm a ni a invenhim nan chuan tunge thisen ih pe turin ka kal a mahse mamawh an lo awm lo a ih tihian hemi hi pawnah hian tian awm a tian tunah hianin biakin ka thleng mek a ni a biakin hi tunah hian a insiam an zauh umm chu ni chiah lo a ih a sira. Ih bang vel hian siam tha dawn a chuan chhuat ho vel pawh hi an tiangin an ti chhe vek a chhan chu tih that an duh a ih kan eh putar te ho ang khan ih eng eng emawni an sawi a chuanin ih tihian cement te hian chhuat zawng zawng hi tian an khuh mam ang a chuan hei hi J C B ni a tunah hianin a in push up mek a ni a. A hnuai an tifai ang a tin kan rap vel a ni hi eh khian ka rap vel a chhan chu J C B hi ka la rap ngai lo a J C B ka din hnaih ber ka lawm thei lutuk a ka lawm lutuk a bul hnaiah te hian tin ka va ding thin a chuanin ka lawmna chhan chu ih. Hei ngam loh ang chi pawh hi an nei lo a chuan helaiah hianin vai ho in eh an an bang sakna tur an siam mek a ni a thingkung te an ti chhia a chuanin eh lei te kha an ti chhia a chuanin mahse an siam tha leh dawn a chuanin kan biakin hi eh thar takin. Zpp hmain siam an tum a chuan helaiah hianin pangpar khawina tur huang an tih ang chi khan siam a chuanin helaiah hian pangpar an khawi ang a umm hei Martina ka nau a ni a saw lai sawn in u Buanga naupang ho ih Pathian thu zirtir mek a ni a umm u Buanga a ni a chuanin saw lai saw. Pawn a ni a khilai khi kawng a ni a hemi lei hi eh an lai a J C B ho khan chuan sawlai sawnin an hah chawl mek a J C B ho kha an hah ve thei lutuk a tunah hian an chawl a ni a chuanin umm tunah hianin kan putar ho khanin eng eng emawni kha an sawi leh a hetiang a thil tih dan tur hi eh hei chu ih an tih chhiat hma kha a ni a ih video ka dah dik lo nih hi dawt dan ka computer hi. Ih on dawn hian hemi a chhem daih na ang chi hi a main a vir thei lo a hetia hawlh kal hi ngai thin a ih hetia running start loh chuan amah in a rawn sa thin a tikhan a rawn start thin a ni tunah hianin ih u Sangtea te inah Numawitei birthday kan lawm dawn a ih sawlai mi saw ka nu leh. Padinga a nia, sawmi saw Padinga saw Numawitei pasal a ni a, chuan Numawitei kha sawmi Padinga nupui chu a ni a, chuan hemi hi U Sangte fanu a ni a, a en hnai thei lutuk a, thil hi Chuanin ih Mawitei hi hmanah khan a lo piang a chuan tunah hianin ihh U Sangte nupui leh a fanu ten min en a chuanin tunah hian ka nu a vlog mek a chuan ka video kha tihian a lo in play a an en peih tawh lo a ih an kalsan tawp a chuanin ih chuanin tunah hianin ka pa in ih nu ah U Sangtea fanu next ang chi kha a fanu nau ih a fanu leh ang chi kha a pawm a chuan tian lengkhawm in a awm a lengkhawm zaiin a awm a chuan hemi naute hi fel lutuk a a tap thei lo va. Tihian a ngawi hle hle a a polite lutuk a chuanin ka pa hian tiang naute hi a lawm lutuk a naute sual deuh hlek hi chu a lawm peih lo a ngei a ngei thin a mahse hetiang ang naupang naute fel ih tap duh lo bengchheng lo ang chi hi ka pa hianin a awm ve thin a ih chuanin chuan tunah hianin ka nuin naute a vlog a. Ih ih kan mihring hi kan mak khawp a naute kan biak hian kan tawng hi ih a naute vek zel a ih an hrethiam chuang lo a dik tak chuan kan sawi tawp mai ang a ih kan tawng no pawh hian an hrethiam lo va. Tunah hianin naute hianin ka kut a vuan a chuan lehlamin ka pa kut a vuan a ih tum bai lek a ti a ni kan kan kut zung ka kut zung tangin pawh naute hi ka lawm ve thei lutuk a ih an lawmawm a chhan chu ih eng nge ni an te a an lian ve lo a chuanin tunah hianin a khum thutthleng chiah khanin a mu a. Chuanin ka fiam mek a ni a tunah hian tiang naute hi ih fiam hianin khawih nat loh tur a ni a chhan chu an ruh te hi an no a chuanin na te hi an hre hma a puitling ang an ni ve lo va. High five high five ka tih chuan high five Naute hian sap tawng hi an thiam lo tlangpui a, mahse mak ve deuh leh pakhat chu sap naute hian sap tawng hi an thiam tlangpui a, Mizo naute hian Mizo tawng hi an hre bawk a. Tunah hianin naute hi gang science ka zirtir mek a nakinah eng emawni gang vela lo tel duh thut tak a ni. Tunah hianin a awm ka khap mek a ni. Min ngaihsak lo lutuk a ka lawm peih tawh lo a. Ehh. Hei hi kan chhungkua ho kan nia. Ih kan tiang chi kha kan nia tunah hianin ih chaw kan ei kham chiah chuanin ih dinner kan ei leh mek dawn a. Ih lawma hianin tian a treat a ih mahse kan lo hre lo a min hrilh lo a chaw kan lo ei tawh a ih a phakar ve reuh tuk a lawma hi ih kan K_T_P leader a ni a ani hi eng nge nih hei faka ania. Zaithiam kha chuanin Andrew an a chaw sem a, video ka lak vang. Lawma hi englo eng nge ni tuisik bawnua ruh leh a theih loh tiang vel kha nia mah hi eh se bo hnua se kawngkhar ang tih ang chi kha nia amah hi tiang ang chi chu nia. Senghor.